In zavaiin good morning vek ule. Tukin zingah ni thar duhawm tak Lalpan min pe leh ta. Lalpa chu fakin awm mawlh rawh se. A thu thianghlim hmanga kan inpawl hona tur chu Mathaia bung 11 a ni. Baptistu Johana mitirh te. Tin heti hi a ni a, Isuan a zirtir 12 te chu thu a pek zawh ve leh chuta chang chuan an khuaah te zirtir leh thuhril turin a kal ta a. Tin Johanan Krista thil tih te chu tan inah chuan a lo hriatin a hnenah, Lo kal tura chu i ni nge, midang kan la ngai ang tiin a zirtir te a palai tir a. Tin, Isua'n an hnenah, Kal leh ta ulang, thil in hmuh leh in hriat hi Johana hnenah va hrilh rawh u. Mitdel te an mit a lo var ta, ke bai te ke in an lo kal ta, phar te an lo thianghlim ta, bengngawng te pawh an beng a lo var ta, mithi te pawh kaihthawh in an awm ta, pachhia te pawhin chanchin chhe hrilh an dawng ta. Tin, tu pawh ka chunga lung nih lohna hmu lo chu an eng a thawl e, tiin a lo chhang a. Chung mite chu an hawn ve leh Isua'n mipui hnenah chuan Johana thu a sawi ta a, Eng en turin nge thlalera in kal chhuah kha? Luang, thli chhem nghin maw? A nih loh le, eng en tur berin nge in kalh chhuah kha? Puan nem sin maw? Ngai rawh u, puan nem sin te chu lal inah te asin an awm. A nih loh leh engvang berin nge in kal chhuah kha? Zawlnei en turin maw? A nih ngei kha, ka ti a che u, zawlnei ai pawh ropui zawk. Enteh, ka tirh koh i hma an ka tir a ni. Ani chuan i hmaah i kawng a siam ang, tia a chanchin an ziak kha he mi hi a ni. Tih tak meuhin ka ti a che u, hmeichhe hrin zingah Baptistu Johana ai ropui zawk an la chhuak ngai lo. Nimahsela, vanrama mite deuh pawh ani ai chuan an ropui zawk si a. Baptistu Johana awm a chin tun thlengin vanram chuan beih vakna a tawk thin a, a bei vak te chuan an pawng lak thin. Zawlneite zawng zawng leh dan thu chuan Johana a lo awm thleng khan an hril lawk thin a ni. In awi duh zawngin chu chu Elijah lo kal tura chu a ni. Tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se. Nimahsela, tunlai chhuante hi eng nen nge ka teh khin ang? Naupang, dawr hmunah te thu a, an thian te au a, pheng lawng kan tum sak cheu a, in lam si lo va, kan chap vak a, awm in inchum si lo, tia te ang hi an ni. Johana chu a lo kal a, a eiin a in lo va, ramhuai a zawl a nih hi, an ti a. Mihring fapa a lo kal a, a eiin a in a, Enteh u, chaw heh mi, uaiin heh mi, chhiahkhawntute leh misualte thian saw, an ti si a. Nimahsela, finna chu a thil tih atangin a dik zia a lang a ni. Ring duh lo khuate. Tin, an sim loh avangin a thil mak tih tamna ber khuate chu a hau ta a. Korazin i chung a pik e, Bethsaida i chung a pik e. Nangmahnia thil mak tak tih te kha Tura leh Sidon khua tih ni sela, Saip puan sina vut zinga thuin an sim tawh ang. Nimahsela, ka ti a che u, ngaihtuah ni ah chuan nangni tuar ai chuan Tura leh Sidon khaw tuar tur chu a ziaawm zawk ang. Tin, nang ka perna um, van thlengin chawimawi i ni dawn em ni? Mitthi khaw thlengin i zuk kal dawn asin. Nangmah a thil mak tak tih te kha Sodom khua tih ni sela, tun thlengin a la awm reng ang. Nimahsela, ka ti a che u, ngaihtuah ni ah chuan i tuar ai chuan Sodom ram tuar tur chu a ziaawm zawk ang, a ti a. Lo kal ula, ka chawlh tir ang che u. Chumi lai chuan Isua'n a bia a, Aw ka Pa, lei leh van Lalpa, nangin mi fing leh mi bengvar te hnenah heng thu hi i zep a, nausen te hnena i puan avang hian ka fak a che. A ni, ka Pa, chutiang tih chu i ngaihin a tha a ni. Ka Pa in thil engkim mi kawl tir tawh. Pa lo chuan tumah in fapa hi an hre lo. Fapa leh an hnena fapa in a puan duhna te chauh lo chuan tuma'n pa chu an hre hek lo. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keima'n ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilrua inngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni, a ti a. Lalpan a thuthianghlim kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Vawiin nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan awmpui theuh chu sela, vawiin in tan malsawmna ni lo ni theuh rawh se.